Umm. Tunan Champhai tlang samah kan awm mek a, bara khaih farm kan tlawh dawn a ni. Bara khaih farm ah hian enge awm? A bara khaih cheu em? Lo thlir rawh u le. Umm. Hei a nei tupa pawh chaw chaw aw hei bara khaih farm. Vawk lian pui pui mai hi hei tlang sam an lo vul teuh mai a hei kan hmuh ang hian ni e an lian khawp mai vawk hi. Kan hmu chiang thei ang chu aw hei bar khai farm ah a bar khai cheu em ka hre lova hei. He lai saw vawk a naute hi an kalh zo lai rih a nih hmel a vawk chi hrang hrang a awm a aw hei a naute la hran lo te pawh helai hi tlem a zawng chu an la awm a tichuan bara fah khaih fah neih tupa pawh hi kan kawm ang hei hi a tial chi ni vawk hi hei chu. Hei hi pa bik a ni. A nu. Aw. A pa ni bawk a helai hi pa ni bawk. He hei. Hei. Bara khai farm tlang sam Champhai tlang sam a awm a ni a. A vawk vut dan te chanchin kan zawt dawn a ni. An chaw ei hun a la ni lo. Hei vawk chaw chi hrang hrang an pek thin te an ni. Champhai tlangsam bar khai farm. Kan hmu nual tawh a ran bula kha enge an chanchin kim chang a neitu pa kan kawm dawn ni. Umm bara khaih farm neitu Pu Chaw Chaw a hei vawinia kan innang fu hlauh mai a a lawmawm hle mai. Enge helai bara khaih farm a neih dan te a neih chhan te eng eng nge an hmalak dan te khawngaihin min han hrilh sela a lawmawm ngawt ang. Umm he a lawmawm e hei. Vawinia min rawn tlawh in min rawn hmu thei a kan van lawm em? Nia hei Barakhaih farm kan han tihna chhan a hi kawng atang khian an han thlir a, a engmah lang teh chiam chuang lo a ni a, heta an rawn lut thla a, a rin ai takin kan hman a te ropuiin han tih ve thin avang hian a min Barakhaih lawm le an ti a, kan farm hmingah hmang mai la kan tia Barakhaih farm kan ti ta ringawt mai a. Keimahni phuah chiah pawh no a rawn entute rawn phuah a ni ber e zawkin a maw? Chuan helaia ma kan han lak dan hi chu nia 2014 atang khan bul kan tan a, vawk te, ar te, sangha vir te kan nei a, tin an tam te pawh kan thar nasa thin a. Tichuan 2014 atang khan bul kan han tan a. Khawchhak lam vawk chi tha te khan an la thla bawk a tikhan theih pa tawk chhuahin helai hmunah hianin Mizoram a intodelhna eng emaw chen a lo nih theih takin tiin hma kan han la a ni ber mai, intodelhna programme a ni ber e zawkin a. Chuan eng eng nge i hmalakna chuan in hmachhawp deuh tunah? Tunah chuan kan farm kan neih ang hianin vawk Hi ni ber mai a, a vawk hi a tam thei ang ber vulh chhoh hi tha a kan tum bawk a. A chhan chu Mizoramah hian vawk hi kan indaih thei lo va, ram dang atang ten kan chaw lut a, into delh theihna ni lo maw kan tia hma kan han la chu a ni a. Chu chu kan han hmalak leh kan tum mek zel chu a ni e. Tunan vawk engzat ngei vulh? A tunah hian vawkpui hi 15 vel an awm niin kan hria a, vulh thau tur khu 10 vel an awm a, 25 vel a ni kan vulh ni tunah chuan maw? E, a ni tak chu. Han puitling sela i vawk te khu engzah man nge ni ang? Han hralh ta vek la. A vai hralh ralah chuan nuaih 20 te chu ni mai ang a. E. a nih chu. Chutiang tur chu ni a, hei keini ah chuan a naute pe chhuak thin hi kan ni a, a naute hi kan thar a chhuak thin a, tichuan a naute hi Pakhat a pui sing khat a nu ti mai la, a nu sing khat in kan hralh a, a pa sangriat in kan hralh a ni. Chuan a chi thlahtu vawk pa kha i vulh tel tihna a mi? Aw vulh tel mai e, a chhan chu a pur hi hi kan hlauh em avang hian midang bawh buai lova mahni into delh hi a pawimawh in kan hria a, kan vulh ta a ni a pa pawh. Umm e lawmawm hle mai inkawmna hun tha tak min pe a hei thil hi ti mai mai lo chi nia pu chaw chaw hi helai pawh hi farmers award 2016 eh first prize te pawh lo dawng tawh a pu chawng chhuana veng thlang organize by HMT department Champhai district te pawhin eh tawimawina te pawh an lo hlan hial tawh a lo ni. Vawinia kan tlawh thei a lawmawm hle mai a, kha an vawk vulh thlalak a kan en thuak thuak tawh a, thlalak eh video hi chuanin rinaiin hmuh chian hi har a, a kim har a chuvangin eh lo en chhunzawm ula a video ni lovin a video te pawh remchang chuan kan ti lang khawp vang a, thlalak vawk vulh thlalak tlangpui te. Eh kan thlir chhunzawm dawn nia. Aw pu chaw chaw te in a mai lo hei thleng eh vawikhat hman theih chi maw thleng plate leh no siamna te pawh hi helaiah hian an lo nei reng mai alo nia kan lo hre lem lo va hei eh pyramid a nei tu nu ber kha a ni hei vawinia kan tlawh thei hlauh a. Bar a khai tiang deuhin kan rin loh deuh kan hmu vawiin chu aw min bar a khai khawp mai keini erawh chu hei huah huan lam a kawmthlang lamah hian thlai chi hrang hrang into del tum an ni bawk a zik hlum te an ṭam te ah an ṭamah pawh fereng te kau phek kuang phek an tih mai te awm a tichuan khu kan hmuh fiah thei emaw ah tuikhuah pawh tha tak mai lo nei helai an sangha te pawh an khawi bawk a ha an hmun leh ram hi a remchang mai bakah an taima bawk a an thawk rim a hei a hlawhtlinna an hmu chho ngei turah beisei la thawm e chuan hemi in chung sei pui mai kan hmuh saw nachina kan thlir tak an vawk vulhna hmun kha a ni. E vawiin bar a khai farm kan kal chu bar a khai farm se tak miang bawk an tia min bar a khai tlang khawp mai hei sangha te pawh an khawi ni inchhungah aquarium sangha khawi pawh lian tha khawp mai. Hydraulic paper plate machine single cylinder double die ये आपका मिजोरम में चंपाई मिट्टी में बैठा हुआ है देखिए। Paper plate nice. 21 chuan kan pung leh ta e. Pathian zarah a va lawm awm tehlul em.